He ka channel hi min lo like a, min lo subscribe sak turin ka ngen cheu a. Ka channel thawnthu huangah hian Mizo thawnthu, Lasi, Pasaltha, love story te, thlahrang te chi hrang hrang bakah naupang thawnthu chi hrang hrang ih hnam dang naupang thawnthu ang te a tam theng ber rawn tihchhuah ka tum dawn a ni. Ka lawm e. Tuna kan thawnthu ngaihthlak tur chu khawvel tawpa tui chhunchhuah tih a ni. Hmanlai hian hmeichhe naupang pakhat hi a awm a, a nuin a boral san tawh a, a pa chuan nupui dang a nei leh a. A nuhrawn chuan a haw em em mai a, a chhan chu amah aia a hmelthat vang zawk a ni a. Chuvang chuan a chungah a nun rawng em em a, Chhiahhlawh te hnathawh ang zawng zawng te chu a thawh tir vek zel avangin nuamsa pawhin a awm hman ngai reng reng lo a ni. A tawpah phei chuan nikhat chu a nuhrawn chuan dah bo hlen dan a ngaihtuah ta a. Tichuan a fahrawn hnenah chuan chhihri a pe a, Kal la, khawvel tawpa tui chhun chhuah ami tui chu hei hian a khatin min va chawisak rawh. I theih loh chuan vanduaina i chungah tla rawh se. a ti a. Hetianga tih hian a fahrawn chuan khawvel tawpa tui chhun chhuah chu a hmuh zawh a ring lo a ni. Lo hmuh pawh ni sela, chhihri chuan engti kawng mahin a khatin tui a lo hawn thei lo vang tih chu a rin dan a ni a. Tichuan nula chu chhuak ta a, mi a tawh apiang chuan khawvel tawpa tui chhun chhuah awmna a zawt zel a. Mahse tuman an hre si lo, chuvang chuan a ngaihna a hre lo hle mai a. Chutah pitar pakhat zangkul tak mai leh danglam tak mai hian a awmna leh engtin nge chuta tui chu chawi theih dan tur te a lo hrilh a. Nula chuan pitar hrilh ang chuan chu lam pan chu lam chu a pan ta a. A tawp a tawpah chuan khawvel tawpa tui chhunchhuah awmna chu a va thleng ta hlawl mai a. Mahse chhihri chu tui vawi tui vawt taka a zuk chiah a, tha lutum chuan chui tui vawt tak chu a baw zo leh vek zel a. Vawi tam tak chu thal khah tumin a bei na a, mahse a tum ngun poh leh a hlawhchham ngun ta mai si a. A tawpah phei chuan a sirah chuan a thu thla hnawk a, beidawng em em mai leh lungchhe tak mai hian a tap ta a. Chutia ṭah lai chuan vawi leh khatah hramri mak tak mai hi a hre thut mai a. A han en chhoh chuan u tawk lian tak mai leh mitmu tarmit ang mai nei amah lo en rengtu chu a han hmu ta phut mai a. Chu u tawk chuan a hnenah duh tak, Eng thil nge thleng a? tiin a lo zawt a. Nula chuan, Ekhai, ekhai, ka nuhrawn chuan helai thleng thleng hian he khawvel tawpa tui chhun chhuah atang a chhihrih hmang hian tui chawi turin min tir vang vang a, mahse he chhihrih hi ka ti khat thei si lo a ni, tiin a chhang a. U Tawk chuan, Chuti chu zankhua ti tura ka tih che apiang tih i intiam chuan tui i chawi theih dan tur ka hrilh ang che, a lo ti a. Nula chuan chu chu a tiam ta a, tichuan U Tawk chuan lunghmulin Tikhat tla bel leiin chulh rawh, tichuan tui chu i chawi thei mai ang, a ti a. A sawi zawh pah chuan a sawt a, a tum a, a zuang a, khawvel tawp tui chhun chhuah chuan a intheh lut thla ta a. Chutah nula chuan a bul vel chu an enkual a, lunghmul chu a hmu ta a. A chhihri mawngah chuan an dah a, chutah bel lei chuan an zut hnan leh ta a. Chumi zawh chuan khawvel tawpa tui chhun chhuah chuan an chiah lut leh a. Tunah chuan tui pawh a put chhuak tawh lova a thal thei ta a, chutah inherin kal mai chu a tum ta a. Chu veleh u tawk chu khawvel tawp tui chhun chhuah atang chuan a lu rawn dak chhuak a, I thutiam kha hre reng rawh a rawn ti a. Nula chuan u tawkin eng thil tha lo nge ka chungah a thlen theih chuan ang le ti rilru chungin Awle tiin a chhang a. Tichuan a nuhrawn hnen lamah chuan a hawng a, khawvel tawpa tui chhun chhuah ami chu chhihri khatin a rawn hawn ta a. A nuhrawn chu a lo thinrim em em mai a, mahse engmah a sawi lem lo a ni. Chumi tlai chuan tuemaw hian an kawngkhar chu an rawn kik a, chu kik ri chu a rikna a hniam hle leh nghal a. Chutah aw hian, Kawngka hi lo hawng teh ka duh lai, ka thinlung kawngka lo hawng teh ka duh lai. Kan pahniha kan thusawi dun te kha ngaihtuah teh. Khawvel tawpa tui chhun chhuah awmna phuai tual hmuna kan sawi dun kha a rawn ti a. A nuhrawn chuan, Chu chu enga tihna nge nia? tiin a lo zawt a. Nula chuan a hrilh chu a ngai ta a, thu a lo tiam tawh te nen chuan thil thlen dan te chu a hrilh ta a. A nuhrawn chuan, Hmeichhia te chuan an thutiam an hlen tur a nia lawm. Kal la, kawngkhar chu va hawn sak teh, a ti a. A nihna takah chuan a fahrawn chuan u tawk mai mai thu te a awi a ngaih si avang chuan a lawm rul hle zawk mai a ni. Tichuan nula chuan kawngkhar chu a va hawng a, pawnah chuan khawvel tawpa tui chhun chhuah awmna ah a u tawk hmuh ngei mai kha a lo awm a. A zuangin a han sawt kual vel a, a tawpah chuan nula bulah a lo sawt thleng ta a. Chutah nula hnenah chuan, I mal chungah min awm tir ta che ka duh tak, i mal chungah min chawi kang teh ka duh lai. Khawvel tawp tui chhun chhuah awmna phul hmuna kan pahniha kan thusawi dun te kha hre reng rawh, a ti leh a. Mahse nula chuan pawm kan chu a duh lo avangin a nuhrawn chuan, Pawm nghal vat ta che, awm herh nu, hmeichhia chuan an thutiam an hlen tur a ni sin, a lo ti leh a. Tichuan nula chuan u tawk chu pawm kangin A mal chungah chuan a dah a, Utrawk chu eng emaw chen nula mal chunga awm hnu chuan, Ka duh tak, zanriah chaw min pe ta che, zanriah min pe rawh, ka duh lai, khawvel tawpa tui chhun chhuah awmna phul hmuna kan thusawi dun kha hre reng la, a ti leh a. Nula chuan a eitur buatsaih sak chu pawi a ti lem lo va, tichuan bowl-ah chhang leh bawng hnute a dah a, Utrawk chu Tha takin a eitir ta a, u tawkin a eikham hnu chuan, Ka bulah lo mu ve ta che ka duh tak. Tui chhunchhuah tui vawt tak kianga kan thusawi dun te kha hre reng la, ka kiangah lo mu ve ta che, a ti leh a. Nula chuan u tawk bula mut chu a duh leh ta lo va. Mahse nuhrawn chuan, I thutiam ang chuan ti ta che nula, hmeichhia te chuan an thutiam an hlen ngei ngei tur a nia sin. I tih tur chu kal la, va ti rawh. I u tawk nen chuan kal nghal rawh u, a lo ti leh a. Tichuan nula chuan u tawk chu a la a, a khumah chuan kalpuiin a hla thei ang berah a awmtir a. Zingkhua lo var tan tihah chuan u tawk chuan heti hian a rawn sawi ta mai a, Ka lu hi tan rawh ka duh tak, ka lu hi tan ang che, tui chhunchhuah tui vawt tak kianga chau tak chunga kan thusawi te kha hre reng rawh, a ti leh a. A tirah chuan nula chuan a ti duh lo va, a chhan pawh tui chhunchhuah bula a lo pui tawh a lo puih tawh dan te a ngaihtuah vang a nia. Mahse U Tawk chuan a sawi nawn tlut tlut mai sia, a tawpah chuan hreipui chu laiin U Tawk lu chu a tan sak ta a. Mahse le, chu veleh chuan a hmaah chuan Lalfapa hmeltha em em mai hi a lo ding ta mai a, ani chuan duaithiam sual tak maiin U Tawka a chantir thu leh nula tu emaw in zan khua a a duh ang apianga thil a tihsak a, A a lo tihsak chuan a tawpa a lu a tansak hunah chauh a dawina chu phelhsak a nih dawn thu te a hrilh ta vek mai a ni. Nuhrawn ve thung chuan u tawk mai emaw a tih kha Lalfapa lo ni reng mai tih a hriat chuan mak a ti em em mai a, a lawm lo em em mai lehnghal a. Lalfapain a fahrawnin Dawi avanga dawi a nihna atanga a chhan chhuah avanga nupui atana nei a duh thu a sawi phei chuan a lawm thei thlawt lo va. Mahse an innei ta tho va, tichuan a nupui chu a nu leh a pa, Lalnu leh Lalpa hnenah chuan a hruai haw ta a. Nuhrawn sual tak chuan a inhnemna neih chhun chu amah vang chauhin, a thil tihte vang chauhin a fahrawn chuan Lalfapa chu pasalah a nei thei a ni tih chu a ni ta ringawt mai a ni, a tawp ta.